ole tun truma chuanin keyboard lampang kan soyanga Android phone a chuanin kan set nga lo phei chuanin thil kan type a ni lo deuh lo lang thin ni kan thil type lo deuh kha space kan da khan alo in type ta thina alo in da ta thina chung tiang kan thil type ang anga lan thei dan chuan soi nga langa entir nan tian te chin tai la RUY ti hi ka type ania space ka danga ku ni lo deuh khuanin alo om ta ni RUBY ti khuan alo om dei ta ni ku RUY ti ka type le space ka da lenga ku ni lo deuh khuan alo om thin ani kumi dire dang khuan soi dona khang tiang ni lo deuh lo lang thin kha application dang vak ngai lawa keyboard setting a khanin lut la hei ta hian a settings sai na khuan ani lo pon phone setting atang po khan ti thei thawa text correction te hian ilutang chuanin lai mi hi auto correction te hi I off ang text correction a auto correction te hi off tur ani chu tikhanin kan type le chinang ku kan type ang angin om thei to ani thil ho te nia ala hre lo tan chuin buaina tham ania kha tun tuma ta kan subject chu ani mai ti zong kha ni e